Hmanlai hian mihringte hi an lo sual ta em em a, Pathian rilru an ti na a ni. An zingah chuan mi fel tak Noah hi a awm a. Pathianin Noah hnenah chuan, Khawvel hi ka ti thianghlim dawn a, tui lian ka lo thlen tir ang. Nang leh i chhungte leh i ran zawng zawng in him thei nan lawng lian tak tuk ang che, a ti a. Noah chuan Pathian thu zawmin lawng a tuk tan ta a. Midangte chuan Noah chu an nuihsawh vel a. Mahse, chawl lovin Noah chuan lawng chu a tuk char char a. Pathian sawi angin lawng lian tak chu a tuk zo ta a. Pathian thu angin Noah chuan ramsa te chu a nu leh pa kawp zelin lawng lian takah chuan a luh tir zel a. An chaw ei tur zawng zawng nen chuan Noah leh a chhungte pawh lawng lianah chuan an lut vek a. Pathianin lawng kawngkhar chu a khar ta a. Ruah chu ni 40 leh zan 40 Pathianin a sur tir ta a. Tui chuan khawvel a chim zo ta. Tlang te pawh a chim pil vek a ni. Noa lawng lian erawh tui chungah him takin a lang a ni. Ni 40 leh zan 40 hnuah ruah chu a bang ta a, tui chu a kiam zel a, Noa lawng lian pawh Ararat tlang chhipah a chawl thei ta. Noa chuan thu ro a thlawh tir a, thu ro a rawn kir tak loh avangin khawvel chu a him ta tih Noa chuan a hria a. Noa leh a chhungte chu him takin lawng atangin an lo chhuak a, Pathian hnenah lawmthu an sawi ta a. Chu veleh Pathian chuan chhimbal a zam tir a. Pathian chuan, Khawvel hi tuiin ka chim pil tir tawh ngai lo ang. Chhimbal in hmuh apiangin ka thutiam hi a ding reng a ni tih in hre thin dawn nia, a ti ta a ni. Pathian thuawih hi damna leh hriselna a ni.